Of the Year he lawmman min semsak tur hian Pu Donny Lalruatsanga, Additional DC, Lunglei khawngaih takin dawhsan a lo chhuak zel a, mipui ten kut bengin i lo lawm ang u. Kum 2022 February ni 17 he khawvel chhuahsan tuah zingi Ramthar North Aizawl hriat reng nan Lunglei Additional DC Donny Lalruatsanga'n Entertainer of the Year hi a sponsor a ni. A ni tawh lo hrim hrim. Vawi sawm lai kan test nawn tawh a, i rai chiang alawm. Aw, khawvel kalphung a inthlak tawh alawm. Tunhnai pawh ngaihtuah che hmeichhia inkhawi lian tham thil rapthlak in ti char char a, mipa in mi kan rel ve char char. Vulmawi Award 2022 Entertainer of the Year tunge kan rin aw? Awle kan puang ang Mastea RKF. Keini te chu engmah kan ni hlei ne. Zo Entertainment a te khan dawng zawk sela. Khawnge Zo Entertainment zai e zai thiam ho kha Zo Entertainment a awm reng a ni aw tah khan in pawi sawi ziah tupa kha Masa vuai in hre lo mai thei a kenah banah min rawn zawt ro ka hrilh ang che u in sawk dawn nia Keini chu mi pawi sawi tho mai ila Zo Entertainment te in kan ngei awm lo a sawk ngei ngei rawh u tak takin kha hmangaih te u phei chu in palian sia in ngam lutuk ang. A lo biru nge kha pawh kha sawk phu nih kha sawk phu le umm lawmthu kan sawi tak tak ang e a tah te pawh a tha a mahse ka tah chhuak lo va chungah te chuan ka lawm em em a tak tak a lawmthu ka sawi ang a Tichuan, lawmthu ka sawi zawhah kan zavain kan ding anga Lalpan tawngtai dan min zirtir eng ka hnung kan ti tawp dawn nia. Nuihna vak vak chi pawh ni maw ni le chutiang te in inkhawm khat tih hriat khawp mai ka ti anga nui vak vak ho kha chu. Umm, midang a uat dawng hman lo ho kha chuan banah a sar ho bulen lo lo mai dawn ni aw. Khawnge midang la dawng lo ho la hmai te ho bawk a ni maw? A bak program a awm tawh dawn lo a. Zain an rawn kal chhan ber chu keimah ka nia. Midang te chu mawsala mai mai lo. Side dancer mai mai an ni. Umm. Lawmthu kan sawi tak tak tawng e. A ui awm thin a mipui hma din hi chuan han chhuk mai te hi. Hei award ka dawn khan Zorema te hun a rawn sawi tawh a. A kei pawh thil pakhat min hriat chhuah tir a, he award ka dawn hian he khawvel kan hman mek a, ka dawt sawi hrat zia min hriat chhuah tir a. Lunglei thleng thleng a dawt sawi hrat lawm an dawng tura ka rawn phei a zahthlak te pawh ka thi a, i nu hriat thiamna ka han dil nghal a ni. No, nia. Mizoramah kum 2022 chhunga dawt sawi hrat ber lawmman kan dawng hi ka lawm em em a, dawt he dawt ka sawi theihna atana min tanpuitu ka thiante ka tet te atanga dawt min hrilh thintu ka nu leh pa te ka ti mai mai ni kha ka a tak takah chuan nu leh pa ka nei tawh mi lo an thi daih tawh. An thi tawh tak tak a, in duh leh awih lo ula. Nu leh pa thi tawh tournament te awm se, tel ve te hi chak awm thin a. Umm, a ho hle mai kan thil sawi te. A sawi tak tak tawh ang tunah chuan lawmthu. Umm lo ding ve ngat ngat mai rawh u tikhan ngawi reng khan umm sorkar lama kan hruai te zawh awm tak te le hei Sanghnih 22 ah Vulmawi Award keini a kar in kan han dawng ve a. A, kan veng mawng zia in hre lova, mi lo pe mai mai niin ka hria a, kan veng te a mawng teh lul nen hetiang te ka han dawng thei hi ka lawm em em a, nakumah pawhin ti leh anih chuan min pe leh ula, a chhan chu nuam ka ti si a, lunglei rawn kalna chance te hi vang sia, Pu Rinpuii te kha min lo hria reng sela a tha in ka hria a, tichuanin hei nia thu tak tak kan sawi tawh ang a. E nichina khan Zo Inspiration khan a sawi tawh a, e mi youtuber tha tak tak te kan thian te Zo Inspiration te pawh ka lawmpui hle mai a, e youtuber ber an thlang a, keini pawh entertainer berah min thlang a, a lehlamah chuan a lawmawm mi ngei mi mi pawi sawi reng ni ai chuan a mi ti hlim thei han tih te tha ve hrim hrim hmel chhe te mahni lo maw mi hi ti hlim ve tur a ni he Zoram hian maw fiamthu hi a mamawh tih hi hriat tur thu takin hei leh chen hi kan inkai hruai tawh a kan ram in hma sawn em a teuh lo chuvangin fiamthu hian kan ram hi i kalpui ve chhin teh ang u ka ti a ni tiraw u. Ka duh chuan sawi tha thei deuh ka nia. Haw u! Lunglei mipuite pawh i harh ang u. Fiamthu hian Lunglei khawpui hi i enkawl ang u miang! Ti rawh u. Thu takin hei leh chen kan kal tawh a, enge kan dinhmun hi? A ti mai mai kha. Umm. Ke kham tawh viau mai thei a ka dinpui te. Tichuanin Zo Inspiration te pawn Ka thusawi thiam chuan kan pen nei kan theihnghilh ngai lo, kan lut fu leh chat chat mai ni. Hetiang te te ah khan maw ngaih lo chik ve reng tur a ni. Mi pakhatin chawhmeh a chan dar a, peih a chuti laiin chaw ei tur nei lo tam tak an awm a tia e, zen eng ka sawi theihnghilh a, umm hei kan video ah te i nupui te hi rawn ti lang ve thin la an tia, umm a vawi khatna atan tun tumah lei tlangpuiah kan nu Ka rawn hruai a, lo ding ve hrim hrim sela. Aaa ka ti der a, an lo au ve vak vak a. Rawn kal thei ni lo, naupang sikul kal lai ni hi. Fate an ngaihtuah awm alawm le, nupa pa a lunglei rawn kal ngawt te chu a dik hlei nen. Aw, a tih der cheu ni kha. Umm, tichuanin kan tunah hian keini pawh hlim taka kan awm lai hian Hei thawmhnaw tha tak tak te nena kan inchei lai te hian mi tam tak chu thawmhnaw tha nei lo, ei tur tha nei lo te an awm a. Tichuanin lubung te pawh tam tak an awm a ni. Zainah hian Lunglei khawpuia ka rawn kal hian keini thian ho chuanin a pawl pakhat kan indin ve a. Lubung te tana lu pe theitu Mizoram ah in kan zawng a ni. Zainah hian ka thalaipui rawn kal khawm te, kan Mizopui, kan unau lubung a awm mek te tana lu pe thei kan awm a nih chuan ban lo phar ang u, kan rawn chhinchhiah zel dawn cheu ni. Aw, hnung lamah kha khatah khan kan unau te tana lu pe thei kan hmu teuh mai. Mahse la khang ho kha chu an duh lo vang cheu. In hmel ang chi kha chu kan duh lo. Heta tlar hma lamah hian pe theiin kan awm em? Aw, lo phar ho kha chu in zahawm viau nang a in lu kha chu kan hmang lo mai ang. Aw, min hrethiam rawh u. A itawm lo em mai. Le, hei award hi Mastea tiin a hming a kal a, a tak takah chuan ka thawhpuite vang a ni. Ringson Squad a ka thiante Zen-a rawn kal a, thiante chu min hawsan leh tawh a, han dintir pawh a tha viau nang a haw tawh na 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 indintir ngawt thu awm lo nge ka ka phone anga ka dintir tho dawn ka zawk dawn. Aw, tiang chuanin ka thiante vang a ni a, tin kan channel kan youtube channel min lo subscribe tute, min lo subscriber tute, In zavai chungah lawmthu ka sawi a han ti kan ti le, zaina in in awm ve ngei turah ngai ila kan subscriber te in awm lo ta nih leh a pawi chuang lova eh chung vanga he award hi dawng thei ka ni a, fiamthu hi vawi khap mah thaw ve tawh suh i nuihzat thlak hlawl loh tih message ka dawng thin a, ih whatsapp ah te eh youtube comment ah te pawh Mahse nga tan mah ka ngai chuang lo va, tikhan min ti mahse ka fiamthu thawh kha ka chawlhsan dawn chuang lo va, khang ho te pawh kha ka tan chuan an hlu ve lutuk a, chhan chu ka nuihzat thlak loh tih hre tur chuan min lo en a ngai a, min en na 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 kha chuan maw en tu nei lo ai chuan en tu chu nei chu maw kha tikhan thil kha eng zawnga thlir zir kha ngai zel ta a ni ka ti kha hun ka la tlang tak tak dawn a nia, in peih loh chuan haw daih mai rawh u le aw ka duh tawk dawn hnai tawh ang ka thiante Ringson squad a ka naute ka. Fiamthu ka rawn bawlpui te. Kang zawng zawng te avanga zaina hian he dinhmun hi thleng thei ka ni a. Tichuanin YouTube lama min support tute zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi a. Tin, comedian a ka thiante, FTS lama ka thiante ho zawng zawng pawhin engtik lai pawhin min support reng thin a, an chungah lawmthu ka sawi bawk a. Tin, Ben Opia chungah pawh lawmthu ka sawi a. Ka Mamawia te pawh kha khawnge Eric-a te ho te pawh khan chungah khan lawmthu ka sawi a. Umm, Zorema te chungah te pawh lawmthu ka sawi a. Tu em hmel hriat hnai vai an va awm tawh lo ve. Aw Alex-a te pawh kha khawnge an chungah pawh khan lawmthu sawi ka duh a. E RSP te pawh lawmthu ka hrilh cheu a. Ah, lawmthu sawi hi a tha a, thinrim thu inhrilh ngawt ai chuan Zo Entertainment-a chungah te pawh khan lawmthu ka sawi tho bawk a ni. Umm, tiang chu ni, ka duh tawk tawh ang e. Tin Zavaia chungah leh Vulmawi Awards organizer te chungah thinlung takin lawmthu ka sawi a, vawiina he dinhmun ka thlen theihna chhan hi Pathian vang a ni, ka lawm e. Aw, Mastea kan lawmpui che a, lawmman trophy min.